Hello. Hello ka pi. Aw. I buai em? Buai ve rih lawk enge ni ta? Eh, ma mami ni tiraw? Aw. Eh, awle hei i Badura hian maw? Aw. A be lawk duh che lo be lawk rawh aw. Awle. Hello ka pi. Aw. Aw keimah ni ka maw? Aw. Al alu le eka dal man kha lam thei em? Eng lo man maw? I RL maw? Aw dal dal le dal le maw? Aw. Alu man kha keimah ni kha lam thei dawn em khatia? Dal le alu ka la hlei nem. Enge enge nangmah khan lak kha le? Engmah ka la hlei nem. Keimah ni dal le alu kha lo dah lo kha lo keimah ni lo dah lo mi? Dah nang. He to lawipu kha ni lo mi? Lawipu chu ni e, engtikah chu chu? Man Monday vel kha nia aw Monday kha dah kha. Dah le alu ka nei lo char char. Ka zuar lo tunah pawh. Dah le alu kha keimah nih ka pick up khan lo dah kha nia. Keimah ka ni lo niang. Tunge niang aw mami kha nia heta phone number pawh kha awm kha nia. Ngatinge ka number an pek ve rih ngawt che. Eng engtinge keimahni kha lukhal kha nia maw? Aw. Heta keimahni lukhal a heta pick up kha mizo Kan le alu e alu chu maw August thla chhung chuan ka zuar tawh lo. Mak be aw eng e keimah ka lukhal a heta khan e keimahni motor kha chat lo vang khan heta mau bawk mi. Mau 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 bawk tang khan let kha nia maw? Aw. Keimah kha ritana pat la tur khan kala keimahni motor kha thra lo khan maw? Aw. Keimahni thiante kha heta Mizo pa driver le em keimah thianpa kha lukhal kha nia dal le alu kha dah kha tia. Keimah ah chuan engmah dah alu la zuar lo. A hma chuan hman eh ka zuar thin a maw? Thik e thik e. Mahse tunah ka zawrh lo na rei tawh August thla chhung pawn ka zuar lo. Engtinge niang aw nangmah ka mami kha tia heta i heta dawr dawr kha heta building ma? Aw. Building thar building thar ah khan awm kha tia heta kudam pawh building thar a lian pui kha awm kha tia maw? In sakna lai kha maw? Aw in sak kha thar kha nia. In sa lai nge i a hlui? In in kha sa kha tia maw heta lua lua thei lo a nuai ah kha chuan dawr kha awm kha tia maw? Aw. Chu chu. Keimah na lu zuar lo hrim hrim Mami chu keimah chu ka nia maw? Nangmah chu Mami chu ni tho si maw? Ni tho si a, chuan i building ah chuan ka awm lo hei dawr te in ka nei. Dawr te kha awm a heta kudam ah khan building ah building hnuai ah khan kudam kha awm kha tia maw? Aw. Bungrua heta khan. Mahse Mahse alu leh dal ka la hlei nem. Alu keimahni Dal chu pawh. Keimahni keimahni chu dal leh alu kha nia maw? Dal pawh RLL ta alawm ka lak thin. Chu pawh kar hma kar hmasa ah pawh ka nei lo an rawn dah lo. Tunah dal pawh ka nei lo hrim hrim. Alu phei chu zawrh lohna a rei tawh. Keimahni kha chu hetah khan bazar bungkawn tang khan nia maw? Aw keimahni rawn danna kha keimahni lo danna kha chu bazar bungkawn kha nia heta mami mami lawipu kha tia nangma phone number te nangma address kha awm tawp kha nia maw engtinge keimahni Nia alu ka la zuar lo hrim hrim a min tir vel chu tinge ka zuar a i hre em mahse A rei deuh e, January, February tih velah chuan kei a zuar a. Jan ah boy Engmah ka ni lo aniang. Nangmah ni lo aniang aw mami dang kha awm em aw ka ti. Mami dang chu maw vengthlang ah ania restaurant ania. Ani chuan keimahni ke keimah driver kha biak thin mai rawh aw ka ti aw. Keimah Aw driver. be leh mai rawh u. Aw. Ti lo in nangmah khan maw? Aw ka ti. Maw? Nangman keimahni driver kha biak chin mai rawh heta tuna biak lawk mai rawh. Aw, in driver pawh ka hre hlei ne. Ama khan nangmah kha sia ang keimah keiman biak tir dawn lawk aw. Ngak ngak lawk mai rawh. Umm mahse lo haw se mah ka maw. Aw. Aw hello. Aw hello. Aw pi pi mami tiraw. Maw. Pi mami tiraw. Kha te khan al mahse ha aw ni e. Aw ente hei mahnia ka ka motor khalh loh ni tak mai kha a lo ni ve leh a chu chu nangmah kha an pekna anga an report kha a nia maw. A van mak em em alu pawh ka zuar lo a dal pawh ka zuar hek lo a. Mami chu i ni si em le? Mami chu ka nia ka number pawh chu ni bawk sia ngatinge ka number an ka number an lo pek ri ngawt le. A ni le engte dal leh alu tih vel zuar thin i ni hrim hrim em purun tih vel te pawh. A keimah pawh na hma chuan ka zuar thin tho a maw? Tunah pawh mahse kei chu RL ho ka dawr thin a maw? Wholesale ka nih vangin. Chung chu kan pekna thin kan va dah sak thinna hi an ni ta maw? Aw chu chu hetah a thenawm vel ho hi maw ni le ka van hre ve lo ve. Ni a ngem aw thenawm. Nangmahni rawn kal rawn kal ula rawn finfiah mai teh u. Ni e lo kal a rawn rawn tih chu a ngai dawn chu a nih mai hmel a. Aw keimah chuan ka la lo tlat mai. Umm kar hmasa vel khan i pe hreh chu ni lo ang tiraw? Aw. Ka August thla chhung pawn alu chu ka zuar lo. Heng phei chuan a van mak. Mahse dal chu ka zuar char char tho a maw? A kg ten a bag ten ka pe chhuak ve tho a nih chu. Aw aw aw. A chhan chu wholesale ka nia. Mahse a rawn sawi dan kha chuanin A building leh a dawr vel a sawi kha chuan keimah ka nia ka number thlengin an lo pi a tunge lo bum le aw nia. Mak dawn tunlai chuan hei hei vai hnam dang an nih vang hian rinawm vak lo hian awm a kha vang khanin mi mi hi kan inbum hreh tawh si lo va tawrh. A dik chiah lo kal ula nangmahni rawn finfiah teh u. Lo kal a rawn finfiah te pawh a ngai dawn. A hrim hrimin ka number ka number an pe a. A dik chiah. An mak hrim hrim ka ti. Nangmah lo lak tu kha. Hei lo tawng hrih lo la nang chu lo tawng hrih lo lawk rawh. Khatia midang i bat puh chhiat ringawt khan a dik thei hlei nem. A ka ti khan lak lawm ba lawm ba lawm. Hei lo ngawi hrih lo ka tih kha a mawi ngai lo. An a thei bawk chiah an an pu te an hlau ve thin bawk sia maw. Aw. Chu chu lawm engtin nge maw kan tih dawn le ni e. Um a rawn pe tu dik tak a Te kha rawn hruai dan ngaihtuah ta ila tawh. Nia rawn hruai ula maw? Hetah Lawipu kawnah hian ka awm reng a maw? In duh leh in lo kal hunah min lo phone leh tho ula. A dawr a lo an pekna kha an A dawr a dawr a sawi danah chuan ka dawr chu ni bawk se mahse ka la bawk si lo va. Hming hming dang an awm hrim hrim em? Hming dang Mami tih ang chi khan awm ve tho em? Tetei tih te, Ruatsangi tih te leh Sawta Zualtei tih vel te leh tiang vel chuan awm ve dawr chu awm teuh a maw? Marawh chu nangma hming a nih bawk si a, chumi lai kha i phone number a nih bawk si chuan a buai ta niaih chu ni chu a kha lai kha chu. Nia, mahse ka vai ho tu mah tawng mawi lo ni lo se vai ho ka dawr ngai lo hrim hrim. Englo ka nih vangin wholesale ka nih vangin agency ho an rawn lut vek a maw? RL hlir kei chuan ka dawr thin dal tih velah pawh maw? Buai thlak hle mai. Ok pi nang ma lak lo maw? Lo la kawng ve suh suh nang chu lo ngawi hrih rawh nang chu. Ok pi khan lak lo. Umm mawl mawl ka kut dawn che mawni le. Ente ka pi. Umm aw. An an mahni Vai te hi rawn kalpui te la fuh ang em? Lo kalpui hrim hrim la a ti mai ang, Mizo tawng thiam kha lo kalpui ula maw? Amaw Mizo tawng thiam ang. Nangmah chuan ka la lo. Amah. A ka ti, nangmahni a Mizo in rawn kalpui hrim hrim ula maw? Um um um. Khami ni a a rawn hruaitu a driver kha tunah a dam lo vangin a chawl ve leh lawih bawk sia a buai thlak kual vel ta lutuk a ka lai kar kha maw. A hre lo pui ina ka rawn kalpui khan awmzia pakhat mah kha awm leh dawn chuang bawk si lo rilru chu. Ani aw ani maw a dam lo driver in tih chu tunge? Remsiama a ni awm e, Remsiama zawk. Khawi veng? Chhinga veng an ti maiin ka hria. Chutin an address hi ka hriatpui lo a kan driver pui te hi maw? Aw. Chu chu a ni ve bawk sia. Phei phei chuan ka van hre lo em em aw. I lo lo hruai ula maw an mahni kha keimah chu Lawipu kawnah tak chuan ka awm a maw? Aw aw aw. Mahse sawi leh sawi hnu. I wholesale ka nih vangin agency ho min an rawn lut a, keiman ka pe chhuak ve zawk, ka dawr ngai lo. Tiang vai rawn kal ho ang hi maw? Aw engpawh ni se, dur te hi han han inbe leh lawk teh u, thu tawp kan siam dawn nia ka hrethiam tawh bik lo. Badur a nia maw? Badur a nia dur te a ting kan ko mai a maw? Han inbe leh lawk mai teh u. Lo ka rawh dur te han be leh lawk ta che. Helai in in nih na. Aw ka pi. Sawtah a piah berah khan. Aw ka pi hello. Aw hello. Aw keimah ni chu engmah lak lo maw? Umm. Nang nangmah kha ka pi dawt kha sawi lo maw? Aw. Buai thak dawn ve keimah ni chu buai dawn kha nia maw? Aw, nangmah ni in lo kal in lo kalna lai kha lo kal ula maw? Umm thik e. Chuan keimah chu i ka lo eng lo ang chuan in lakna thi i in pekna kha a hriat mai dawn lawm. Keimahni keimahni pekna chu heta in thar kha nia hnuaia khan kudam kha awm a dawr te thingpui te kha in tur kha awm a. Thingpui te in tur pawh awm a. Aw heta sira khan thingpui te awm heta kudam keimahni dahna kha maw dal. Chu chu in nangmahni. Ha? Chumi thingpui thingpui awmna chuan maw in dah? Aw heta ni lo a sirah khan thingpui heta sir ber kha thingpui awm kha nia maw? Thingpui dawr kha awm a. Chuan keimah ka pi mami chu heta khan dawr awm a heta sirah tho khan sirah tho khan dawr awm a kudam kha nei a heta bulah khan dawr te kha awm nia maw? Aw. Amah kha dawr te khan chu a heta unload lai pawn amah khan chawi pui heta unload pui a lo pui a keimah kha maw? Eh, dawt mai ni chu a dawr chu dik vek a maw mahse alu ka zuar ngai lo nge dawt min hrilh ka ka man tir zawk ang cheu Eh, ka mai mai. Keimah ning ti man te ang keimah ni keimah ni nangma bung Eh, rawn kal rawh u, rawn kal rawh u, ngah nge dawt min hrilh. Rawn kal rawh u. Keimah ni bungrua pek a nangman balo balo ti chuan nangmah kha man dawn lawm police kan man. Rawn kal rawh nangmah kha lo kal rawh ka man tir dawn che engvah enge dawt min hrilh dawt in min puh a mai mai. Keimah chu lo kal ang a maw? Lo kal rawh rawn kal nghah rawh vawiinah lo kal nghah rawh mai mai police ah ka report dawn che dawt in min puh ka che ang ka report dawn che engvah enge alu pawh ka zuar lo dal pawh ka dawr lo cheu engvah enge dawt min dawt in min puh. Mai mai ka thin a rim tlat dawtin min puh ka duh lo reng reng. Ngur aw lawk aw Timam, Timam i tiraw? Ka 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 duh lo dawtin min puh chiang lutuk alu pawh vawi engzah nge ka zuar lo ka ti mawlh mawlh chung chuan i la min tih tlat. Ngur aw Timam. Engvah nge dawt dawta min puh e ka man tir ngei ngei ang ka ka duh lo reng reng kan pa pawh kang Ka ka chhungte pawh police lal deuh deuh an tam lutuk. Ka hmu ngei ngei ang. Zak thei lo lutuk mai vai leh nghal. Dawt a min han ti. Ui alu hi ka zuar lo ta tawh Vaiin van leh alu i la a i bam kan rawn min rawn phone char char dawt an sawi chian zia chu. Ui ka hman tir lo ania kan number hi ka chhinchhiah dawn alawm. Keimahin ka rawn kalpui ang, kha pa kha dur te. Aw, nangmah lo kalpui rawh ngah nge dawt a sawi, dawt hlawm tawp a sawi kha ka man tir ngei ngei ang. A buai tha. Ka ka ngaihdan ni tawh lo reng reng. Khatia mi in in hriat palh, nge hriat pawlh palh te kha awm ve thei nia maw? Ui, hmelchhe pa! Ka thin a rim tawh zia zuar a i aw kha tunah khan ka man chiah. Tunge tuna mi kha i bul awm kha tunge ka hming lo sawi tu kha ka haw lutuk. Ai tuma Sang bulah ni lo maw lo ti. Pa. Ai le. Tunge i bul awm kha sawi lo maw. Oi nu te thei chi nu te thei chi. Oi, ani zuar ngai lo chaw te ni te ti chem. Ava. Oi, ka ti mu e te mo tin hmel che pa nang ma wang oi ka sa to ra kha. Ka hria lo mi sa ti ka hria ka thangai ok chiang le tuk tu na khan mo. Oi, ka sa le tu ka lom. Ka buai bawk si buai lai lai in mi rawn ti bawk si a. Tunge tuna sang zuala ni lo mo lo ti tu kha ka haw lutuk tunge. Enga? Tunge sang chu a ni lo maw titu kha hi an tui lai khan. Oi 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 ha ka sawi duh lo i lo tih der tawh hnu a ni mai. Ka lo kal dawn ka ngei lutuk ka thin a ti rim lutuk Oi. I i i ti i i ti der tawh hnu ni vangin i aw a lo hria nih kha. A pawi e, Sangzual lo maw rawn ti khang lang ka rawn hre phak alawm. Ai ai khatiang tawng kha ni ai khatiang tawngin a tawng hlei nem ni chin a vai tawngin lawm a tawng vai pai deuhin ui hmel chhe lutuk a. I tha muang leh ta sawt mai mai ka ni ti hriat khan. Min pe rei ropui si hei ka customer ten min nghak ngawih ngawih ka vaw dawn che u maw ni le. Keimah i ni ti i hriat khan i tha muang sawt em? Mi aw. A ni leh maw? I dawr awmna te khan sawi dik em? Oi i chhe lutuk i sawi dik e i i i eng lo a ni ha engtin khatiang tawng te i thiam a i zap khau lutuk. En ke hrim hrim in taka mi i tih der i eng lo vel hi ka lo la en ve lo hrim hrim alawm a. Ka tanna rei tawh che a maw a en ang a ka ti thin a. Ka zawt. Phone ka en ve ngai lo lawm phone ka en ve pawn ka eng lo ngai lo a. En dan tur pawh ka hre lo min hrilh la ka lo en ang. Mami hian phone la en tam lo lutuk a hre lo awm ka tia. Pathianin a hre tawh ang an ti che maw? Ka ri ka risk ve hrim hrim anga hria lo chuan chance a tha ni mai lo ka tia ka rawn risk che ka ngam chiah lo chuan nangmah chuan hrilh che ka ring deuh tlat a maw? Chuan alu leh dal man chu ka rawn lam ang aw. Rawn kal ro ka vaw dawn che u a. Kei chuan min Gpay mai dawn nia aw. Ka lo Gpay thuai ang che u. I ang thui hman ropui sia ka van ui tak em chu nge. Ui ka min ti pui. Ai hei ka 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 sen dawn tawh maw. Sang zuala ni lo maw lo ti tu ka lo awm rawn te ka ngei lutuk min ti bre min ti buai vek kha khan kan program kal lai. Aw uang nei mai ni chu a min ti buai ui. Nakinah ka lo kal ang aw. Aw. Ani phawt nei buai si. Awle awle. Tunah hian Mami dawr kan pan dawn a ni tunah hian hei hi hei a bungraw stock na a ni hei vawiin chu bungrua ngah lo hle mai a chhuak a chhuah tir hnem a ni ang tichuan a dawr chu helaiah hian a awm a tichuanin hetah hian amah chu a awm ta a ni saw helai hi. Hei amah chu Mami chu a a a ang a ang tui ang reng sia hei engtin nge maw an tih dawn ni a ang tui bawk sia tunge lo lo thiang nang Mami lo sawi tu kha tunge a ni lo Sangzuala ni lo maw ti tu kha A rawn ri vek ka hre vek sawi rawh tunge tunge ka hauh dawn sawi rawh ka ui lut tawk a a hei lo thiang hian eng ka ngei lut tawk hei police ka man tir dawn che nga ting dawt in min rawn tir tia nga te lo sawi lo sawi loh tur ania. A pawi ngei mai. Aw tunah hian hei Mami dawrah hawi kun kun deuh teh. Mami chu hei a ang nasa lutuk a kan khawngaih deuh hlek a. A bungraw lak nge ni alu leh a dal lak ka la lo angin a lo insawi ni awm a. Chu chu rawn ang nasa a police ka man tir dawn che u. Hei chu chu. Chu thubuai chu rem tumin kan kal dawn a ni tunah hian Police te kha ilo phone hman em? Hei hei he nu vang hian min man ta nih a pawi khawp mai kan ui khawp mai amah hi man tir ila tha ang kan ngaihdan pawh ni lo lo ka nghah deuh la saw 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 vang sawn min man a. Amah hi mami hian report se man tir hlauh zawk se kan ti saw. Saw lai mi saw saw vang sawn min man. Rawng ngai deuh hlek rawh te. Ia ka kha thil zawrh khan hei chian a dawrah khan awm mek a nu fel tak mai ania kan ka ngam em em mai mihring ania. Tin hei kan rawn prank theihna chhan pawh a lo la en ngai lo a lo nia. Mi sawi la hre lo mi. Hrina, phone ka en ngai lo ka tih kha. Ka a thinrim ang tui lutuk laiin Rothiangi a dawr a awm in. Lo kal teh le. Lo kal lawk teh, lo kal lawk teh. Hei, lo kal teh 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 teh. A rei dawn a lo kal rawh. A ang tui lutuk lai khan hei hian sang zual a ni lo maw lo tia. Ka hre phak a keimah pawh khan. Ka thin a rim lutuk, ka ui lutuk a maw ang hle chawma ang se kan duh a. Enge nangmah den dan leh thinrim dan kha le. Ai ete maw ka ka i i aw ang ka ti tho se mahse ka ring ngam An ti le. A ti lo hrim hrim che. Ai i maw. A hnuah khan kha driver anga ka rawn biak leh hnu khan ka aw ang chho ang. Aw khatah khan a ang ka ti tawh se mahse. Ka pi ka rawn ti vel kha chuan ang lo ta tawh rawh. Vai ang chiah chiah a ni. Nangmah engtin nge den? Hetah i thinlung chhung hi chuan nai em? Ka lawm e. Oi a na teh reng nang a. Nangmah kha a khawrh thuk ang reng che em? Oi ka hre chiah kha chu e ka thin ka thin hi a rim ka thin rim lutuk kha a reh nghal vek. Engpawh ni se ba hi ngaihsak ila tun hnuah chuan. Kha chutiang chutiang kan la lo. Bia kha a mawi lo ania, sim hlauh rawh aw, sim thlah nan te hmang rawh aw. Ba nei tawh suh aw. Bye bye rawh le. A sual em mai.